kan mu me khi sapavin grim reaper tian soi thin ania hemi naber chu mishing thimek te tharau ron seng hoi ani THIHNA tin an soi mai thin bok ama hiram hoi le miswalanga soi ani shan lova mi felber vanram kai tur te tharau po aron boy pui thau thin ani kanen tur movie a hian hetiang ang grim reaper chikhat hi kan mudona ma se lo ommel tak dum zura in thuam le thilriam tak keng ang hian alang lova changwal mel thatak nula zura po wai ve theiang main arunin lar ani film kal chaudan chu heile Bill Paris kumsomruk pangana pian chamlom tum chome khi zana hian o a hriat awangin amu hil theilo meka ama hi company lian taka hotu mi ho satak ni bok ani fanu pani anaya a fanu pakhat jok alison hian anpa pian cham robui takalom saktumin ain bot sai mek ani apa Bill hian tul chu ti viau lo ma se fanu pakhat jok Susan hian kapa hetenga ro pui jok a pian chamlom te po hi kha ta lom le tia thu lo soi ve chuan Bill hi amin thei ve deuh ta ne helicopter hi alo truma aming jiu hi lo chukin Bill fanu no pang jok Susan ngai zong ane jiu hi pa ber Bill noya na tok ni in din mun sang tak achel mek bok helicopter a chuan an han chuang hota apa Bill hian Susan in hena chuan jiu ne na in kar thu te chu azot vela Susan in a chhanda na tanga langta chu jiu nen hian indu na thuk tak an nei lem lo ni in alang Susan hian a feel lutuk lo ane ome khopuyan an tlen chuan an in thenta a apa nalama kalain Susan thung ero chu dora achol ta thungani helai muna tak mai hian ton thar anei ta anung lama chuan hriat lo theilovin tlangwal pakhat hian mi alo be meka anin bia na tongkam te po chu Susan hian a hre pha vek ani asak ming hriat lo tlangwala chu Susan ibula chuan aron chol ve ta ka fanu ka belok ani kha ka lo tong ring deuh ani chuan min lo hra thiam aniang chu ati thlap anin be chhota zela anin movai khanna nima se anin milin anin type chhole ni in alang Susan po hian doctor ani thu te chu a hril ve a anin kom tui hle office lama thungero chuan Bill kha a om anna alo ti le hle maya tunaya Bill hi a hrisel na atla niam chho deuh bok ani zanma salama a o hriat ngai bok khan ron bele in o ti in changro aron ti le ni abula tu ma omlo ma se chu o ero chu Bill hian a hrichiang hle ani dolama po chuan Susan te chu an lo la in kom renga tlangwala chuan an tho mek ai thazok na tho adu thule nupui na ya chung ko din a chak to thu te chu a soi vel luama anin thendon chuan Susan ne na chuan kum no ma te thule biak zui zel chak thu te chu a soi ta vela Susan po hian koplai nei mani se an pa ju ai thot chuan he tlangwal hi angai zonom zok ni in a hriani mingle phone number po in shil chuang lo chuan anin thenta top maya in tong le ta khang mo hoi ki lo chuan an kal san ta shet sheta Susan ni aliam don trep tia chuan chu tlangwal chu a hoi le ta road sign a sen lang po chu en mang lo chuan kong chu akan ve tangot peka pangtinem nei lo zet mai kar pani ta chuan an suleng pharta dor mai ni zan alo ni a Billy fanu nen in kom mel lai chuan ama lo betrin tu o kha a hrele ta a anum puinu chu ama ko tu an omem ti ven fia tur chuan atita a aron ne le chuan ama mudu tu anom thu awashil ta ni chu in leng mutur chuan Bill chu awakal ta a o chu a shereng ma se atak sairo amuthei hau lo thung mangkil sira hian engemaw danglam tak mai hi amuta a phena abiru anga in tunge ani te chu azot ta a chu o chuan chatuana ta to he muna ommi kani tin changa thilpoimo tak ti dun tur kan nei tin chumi chu aron in tilang ta a tu dang alo ni lo ama ni loka Susan in dora alo kompa kha alo ni chumi chu ron tong chuakin THIHNA kani inun ron la turin karon kal mithi to taksa mangin karun in lantir ani he taksa mang hian hun engamo chen mishing angin kacheng ve rianga chumi nuwa chuan inunna kalang tia thilom zia hrilai tak chuan kapu choya hunta ti in anom pui chuan arun kauta din mun lai taka chuan an ding nun ta Bill hian chumi thu soi chu a oi sak maya
athi don nai ni ti in shet na po anei reng ani chokil tur chuan an kal dun ta bil hian ani hi ka thian Joe Black ani ti indo kan kil tu ten na chuan avain mer shet tir ta ani hi tunge ani khoilam mi nge eng na thok nge ani chung zong chu bil hian asai lem lo midang tan chun a hril hai thak deuh ma na le Susan po ka lo lang ve ta chia amani loka atlangwal mu astar ho zui tak deuh kha an muthut mai chu mak ati hle angai zong ju ero om vereng awang chuan din mun lai taka ading ta thung ani ju chuan khoilama nge zan i ria do na tia tlangwal an zo chuan bilai na hian ani mayang tira chang zuya bil chuan hial ena en lo ami khwal thari Grim Reaper ani tlat sia anan en biak luam nuwa chuan Susan hian chu tlangwal chu ama tuk loka dor amu panen khan ani nang lo ati hle mai ama mi kha chu patong du kom nuam le ti thi thiam takka ani sia he jo ero hi chu anelom viau talo taksangai zedang lak angpu ani anua John Jo chuan bil ne na chuan Susan le atak sa ho meki ama loka anin ton dan te chu a hril fiatani khatlangwal kha motor khan asu chiama abora zui ngei ni in alang billion Jo chu amut na tur lama chuan a hroita anila chu muta nge ti talo chuan awak ta deka an chou kalama te chuan kalin batar chu fian te chuan aya athilai dan reng a chuan ti dan phung boy manar le etiquette a hrewak lo ni in alang reng mai he taksa chung omi mishing anilo ti hrenengila chuminwa chuan Susan tui chen na lama te chuan vakalin ava betaluama Junan kan in ngai zong emni ti te chu azota Susan la chuan engkim mi ishiat vek po atrul ka tilove none of your business ti chawin na lo chang du lek fana atuka chuan bil chuan Jo hi board meeting a hruai chu tumta an kalma chuan Jo hian warning khau tak pe in kanina dik tak hi miten an hriat vai chuan kanin rem siam naka atop thut thenia chumiom zia chu nunna apo sei sak mek hi atop thut ani chuan bil hi abora zui mai don ani bil chuan an kim mai chu zem vek atiam tani meeting a chuan bil hian asira chuan Jo chu a thut tir ve tangwata member tam tak abikin ju te khan an thathiam lo hle bil la hian hepa hi tunge ani che soi chen na anei hau si lo nen Jo la chuan nun dan moi a hre hau lova alo chevel sek mai ni he meeting an thurel an agenda ber chu bil ti company hi hrala an elpui company ne na in zom ani amazon kha chuan bil po hian chu apum renga thira nen anin ton tak nuwa ero chuan aril lu thlakin sumtam takhi katan hen enge tangkai na anei tak ni atita amak ta doi tel lo ain a company humzel chu athlang ta zok ani amak pani thei mai diu te thin ero ati ur hle ani diu te ang hi chuan ni na andua company dang nena thlun zom ani chuan dinmun thazoka adin pha ngei don ni in ain thriani meeting zo chuan Jo chu Susan thona damdoina chuan avakala Susan chuan aboi thu alo hrila hemuna tak mai hian thil dang lam tak athleng ta ni mi hang Peter kumsom riat mi vel hian Jo alo mu chuan a hlau tatlat mai maktak mai in kan pi hian Jo hi ani na dik tak amutlang the ni THIHNA Grim Reaper ani ti chiang takin a hria Jo chuan tunlai chu ka chol lai ani adam takinom ro ka pi I hun ala thleng lo ve ati anem nu chuan mai mit ching tur chuan a hrila athi nuwa omdan tur a hmu tir ni ngai tur ani kan pi chu limin anui ta var mai wana tirko peteran alo hmuak lai a hmu te po ani ma na le Susan ngai zong ju khan azia tak tak aron phor chuak ta bila mirin thin ka ani turan zet chuan anung lama tangin vi atum ta ani ber board member mi som chuang hret chu ko khomin arukin meeting alo nei puya anel pui company ne na inzom a that tur ziale ande mun cheu ama aya that jok dang tu te chu soin alo thlem ta vel loma chu tinga kalpui tur ero chuan an ho tu pa bil hi an paithak angai ma support don ani Susan le Jo pokha an loin ngai na zol sot ta le mai Susan hian bialpa anei reng ani ti po a thei zota bang phen le lama anin zui nu lam mi chu tilan kherpo atul ka tilove a moilo atuka chuan bil hriat pui hau lo meeting om thu a secretary hian a hrilta hrilhai deuh takin meeting room a chuan a luta Drew hian dangnal takin alo chhuat char ngal zat mai ni
itutlu na ti dang lam sak tu le a thu izom sak fo jo hi tunge ani bot me marte mi an rilla an ti chuan bil hian a chang lem lo ju churan tong le in rot na ka siame kum somruk panga na pian cham ilom nuwa ban na I thelu tang chu thil chu member ta chuan an pom ta veka bil tan chuan han ti vak nei na om lo ju rot na pomin a pian cham lam tu tang chuan a na tang chuan a chol to mai don ani kan elpui company ne na kan in zom na tur kha irem tiem tia ju an zole chuan kapome in ti dan tan ani mai ti in bil chuan a changa a chuak zui ta ni jo chu chove ma je chuan juwala ma hoin ini na dik tak hi a hun taka ponzar alaniang ti in warning angreng hi a pe zui ve ta ni grim reaper hian meter shat lo ju thuruk shat ruk anei ngei ani in lang in lama chun jo le susan te khosadun lai chu bil chuan along murenga alom viau lo susan kalnu chuan bil chuan jo chu chua chala ini na dik tak ka ria hetia ka fanu ihliam mai tu ri karem ti lo tin jo la hian mishing ril ru mi te khongai na le andin mun shet thiam na apu pateu silo anu apo chuan bil le afanu susan chu anin ma chonta apa hian jo in hai vak hi karem ti lo atia susan la hian ami padu zong takani thu in lo chang ve boka bil chuan jo hi a cham rei don lo tin abul nai om hi til lo om takani tin thudik tak soirem silovin aoma bil din mun hi alai le mai ati la hian jo black kha dam noin lama alo vakal le a ama mu to nu pa to dam rei to lo tura lang kha avat lo a chu nu chuan lo be vatin min la to mai donam ni alo tia jo la chuan ka vacation ala zolo he mishing nun la tem chin zelinwam katiri ani alo ti ve thunga kan bi hian nang chu mishing inilo mishing tak tak ininga hiklawang ati ve zuya kanat na hi ana em mai katan dam reng po hi atlak le lom to lo ve THIHNA nun khovela kalmai kadu in kain pe to ni tina soile a eta azate chuan jo hian asha thiam ve ta ningei na lang mong le hadam takin kan pi inun na chu ati top sakta ani in lama chuan ama chawangoi renga lo thu bil chuan jo chu lo bewatin ka in pe to ti chawina lo soya jo po hian e pian cham kan lom nuwa ni ro se alo ti ve bok ane birthday party hun alo thlengta jo le susan te po khan pia thudi an lo in hlan ve meka ma se jo hian chumi zan chuan akal mo tur thu ero a hril thunga susan ero chuan liam mai lo tur chuan angen ngoi ani chuan engti liamin nge liam don ti a hrelo zinbo mai turanga angai te po ani ma na jo hian rilu thar aputa chu ngai tura thar hril tur chuan bil nen a chuna kalta a ifanu susan hi kam mangaya ani po in min mangai boka zanin hian irwalin hroi ve ka tumani khovel pialama po kan chen dun reng theinan ati tamaya bil ngai da na ro ani hau lo I mangai emo iti nakha mangai na ani lo nangzong mangai theimi ini po in ka hrelo ve inna hi chu mi de tharau senghoi mai ani zo hitia jo chu lung oi vio lo chu tiang thu min hril tur chon tungei ni a ati ve a bil chuan changin ka fanu susan hian grim reaper jo hi angai zongin adu ani lova dora aton motorin asut lumta khatlangwal ngei mai kha angai zon jok tak chu ni ati tani susan ni ala no panga kumtam le thiltam tak ti theina hun tha ala nei ni heti chunga anun na ilak sak mai te chuan mani masial thlak takani chu mangai na ani lo mangai na chu in lak sak lam hi ani lova mangai na tak taka chuan chan phalna le mi te laka luan chhuana le thilpek chhualam ani zo grim reaper jo hian chu thu a han riat chuan a har takok mai bil chu han nial vak ngeina a hre zui talo bil chu khovel pi alama kalma a nanu nungber a thok don ta chu a company chan chhuale ani du kan romana thalo tak mai alo nei reng hi lo ni a bil company anei tu thar tur khan ti ke dar somvek adu alo ni chu thuruk chu bil le jote hian an lo shakhiau mai anin komna an shet ve the nan bot me ma te long athak turin bil chuan a phone chu atinunga jiu chuan chua chalta ni thuruk engkim an shet thule ain pon chuan an ngai dam anga ani lo chuan an man tir tur thu te chu an soita jiu chu tang boi lovin ain puang ta ni
Ain pon na chu phone call tlangin board member chuan an lo hre kheu mai sia chu de chuan a company chu bill chuan a than chhuak le thei ta ni pian chamlom na chu a lo thlenga bill chuan thu top soin mi te chu lim taka om vek tur chuan atia a top nan a fanu te chu ko in a lam pui boka a thla ta ani chu ben huwa chuan ama lo ngak ring tu job bula chuan akal chawa jo chuan pian cham chi beile te tin huwa chuan lom thu te anin thil ton ve a mi te nung chonin an kal liam mai tur chu susan chuan lo mu in a lo en rega a zui ta hiala ani panela chu an kal liam ta mai ni secondary lo ten huwa chuan jo chu ama chawin arun len le a susanin khoya nge inkal tia azo po chuan chan ngai na reng a hrelo jo chuan ka hriat nunun ber chu kongkoya iliam tur karon en lai cheka ani atita a thilni na dik tak chu hi lo ni he tlangwal hi grim reaper joe black kha ni to lovin tlangwal original jok motorina sotlum tak nge me kha ani joe black khan bilatu soi mangai na tak tak chu mi te thil chu saklam anilawa mi te ta na luan chole thil pek hi ani jok ti kha a hrengreng ni om ani susan ne na hian ami padu zong tak a sakming tak po hriat lo tlangwala hi a peta ani kut in soin in holo takin hringnun zo chhozel turin an kal dun ta ani